A huho aiin a mala che ngam ringtu hi Pathianin min enna zawk a ni. Ziaktu, Lalnunrempuia Ralte. Bible-ah hmun tam takah kan hmu. Pathianin a mi hman duh leh a biak thin te hi fianrialah a ni tlangpui. Biakin leh puipunna hmun atanga a biak leh koh chhuah te sawi tur chu awm ve bawk mah se, fianriala a biak ngat tawh chin hi chuan an rinna leh an hmangaihna hi an sawhsawn lo khawp mai. Mi tam tak awmkhawmna hmun atanga lo pen chhuak te hi a tam ber hi chu emotional feelings neia Boruak a reh huna Pathian hmangaih leh ta vak lo hi kan Zoramah pawh hian a tam ber chu an ni tlat mai. Pathian pawlna kan chang tak tak a nih chuan fianriala Pathian pawl thin te hi an ding chhuak tual tual ang. Khawlai leh midang hmuh chauha Pathian thlarau dawng ni a inhria te hi chuan kawng an zawh thui lo tlangpui. Kan tunlai nunah chuan Setana hian nasa takin ṭan a la ve dawn. Thlarau pawlna chang em em lem lo, Chhuah chak avanga chang der te pawh a awm theih dawn. Rau tak anga langa roreltute thu pawisak lohna thlengin a awm thei dawn tlat. Ringtu kan nihna hi mimal nun, fianrial nun leh chhungkua te, tumah in min hmuh theih lohna hmunah te, kan hmelchhiat ten min hmuh theih lohna hmunah te hian a chiang thin asin. Biakinah hi chuan ringtu tha, mi tha tak tak kan ni vek. Fianriala amah pawlna hun tha, hna, hun leh Sumin min tih buai loh. Lockdown hun lai, Pathian leh roreltuten min siam sak hi hmang tangkai zel ila, mimal hian rau takin a awm thei. Inkhuahkhirhna hawn leh hun thleng kan thlarau chan hian a daih loh phei chuan kan thlarau chan a dik lo a ni mai. Pathian thlarau hruaia awm chu a dikin a fel a, a tuarchhelin a fei bawk a ni. Tunlaiah khawvel thiamna a sang tawh nen, keini ang duang phei chuan duhthusam pawh kan sam phak loh khawpin khawvel mit atang chuan a ropui hle tawh. Ralthuam ni se, khawvel khawi lai pawh ti chhe thei ralthuam a awm vek tawh. Changkanna ah ni se, van boruakah khaw din thei turin an inruahman tawh. Pem tum tam tak an awm tawh. Mipa hmeichhia ah an siam, hmeichhia mipa ah an siam. Mihring ang hial siam chhuah te lo ni ta. Kan khawvel milian leh lar te lah an dam lo emaw, harsatna an nei palh hlauh pawhin enkawltu leh an taksa peng spare thei tu tur thlengin a tha ber ber nen an in enkawl. Pathian aia Setana chak zawk a hria an lo awm, Pathian awm ring lo an lo awm rawl nen. Chungte vang chuan Pathian hian a Pathianna hi khawvel mithmuhah hian naupang tawng takin show a duh leh tawh a ni. Khawvel sorkar lian hian he natna hri hi Kahhlum theih ni ta se zawng an kahhlumna rei tawh ang. Kahhlum theih ni si lo, chhungrilah mita hmuh theih si lovin a thawk ta zeih zeih mai si. Roreltu, Kristian, milian, mite tumah a thliar hrang ve si lo. A duh duhah zahpah nei miah lovin a pakai zeih zeih mai si. Khawvel a mang ang ta ni. An inthuamna leh an hmanraw neih ten a chhankim thei mawlh lo. An liam zung zung ta mai si. Pathian an au ta sup sup mai. An ropuina chuan awmzia nei ta lova, kan tlawm ta an ti thlawt mai ni. Pathianin Mizoram min han vo khan dan te hi a mawiin a danglam asin. Pastor berin an kai tlat mai a. Ani mi fimkhur leh in enkawl tha hmangin min han rum thaih a, mi hawk lak, len chak tak mai te chuan han kai se aw, he natna hri thawm lian em em mai hi kai kan tam dan tur zia chu. Min han ti mang ang te te a, Pathian hmangaihna thu a rawngbawltute kal tlangin min han hrilh leh miah miah mai a, tunlai ang tluka mi zawng zawngin inkhar khipa Pathian kan ngaihven hi ka Pathianin inpuan a duhna ka ti lo thei lo ni. Tichuan Pathian lamah mi tam ber chuan beng kan chhi ta vek mai ni. Pathian hian Zoram leh Mizo hi a hmangaih fal nalh ta emaw tih mai tur a ni. Biakin leh puipun a ni lo. Mahni in ngeiah fianrial, thenawm khawveng te tumah tih buai loh, ruihtheih thil pawhin a tih buai loh fim kakin min han dah hrang te te a, a thu min han hrilh ta nia aw. Hei baka mipui Pathianin min khalh fal hi a awm pawh kei chuan ka la hre lo. Chuvang tak pawh chuan fianrial pawimawh zia a lang lehzual. Fianrial chhung inkhawm awm lo ta se chuan zankhat thil thuah Mizo hmun hrang hrang, state hrang hrang, ram hrang hrangah a rualin Pathian pawlna hi a thleng lo vang. Tichuan, mimal tin Pathian mi leh mi lo ten Pathian kan au ta, zurui thin ten Pathian an au, khawvel lama nasa taka tlan thin ten Pathian an au ta, a va lawmawm em? Mahse hei erawh a la tawk lo. Engzat chiah hian nge Pathian hi a lungawi anga he natna hri hi a tih tawp ang tih kan hre hauh lo. Amaherawh chu bang lova kan tawngtai a, fianrial hun tha kan biak thin chuan Lalpa hian he natna hri lo leng tur pawh hi a ti tawpin a ropuina nasa takin a rawn tarlang vat thei. Hetiang hi ka lo beisei chhoh dan zel pawh a ni. Kan chhungkuaah pawh ka sawi fo mai, biakin khar tur tih thu an puan atang khan Pathianin min hual hi mang a, biakin hawn leh a nih hun chuan inkhawm kan tamin a ropui ang chu aw. Mizoram hi khawi hmun a awm nge tih hi an sawi sup sup ka ring ka ti thin. A tawp berah chuan Pathian chuan hemi hri hlauh avang ringawt a humhimna dila i tawngtai a nih chuan Pathianin a chhang kher lo vang che. Amaherawh chu Pathian Pathianna i hmuh a, i hriat chian a, i hmangaih a, i nunah a lal ber erawh chuan i tan leiah leh vanah i chhandamtu a ni ang. He lockdown chhung hian hei hi homework la, hun bi tuk pawh awm hran lovin Lalpa lo be thin la, Bible fianrialah lo chhiar thin la, a chhungah hian malsawmna leh nun dan zel tur a ziak teuh mai. Kristian hla i hriat ngai loh te, hei chu ka thiam lo ti mai lovin i chhungte puihna in thiam belh teuh lo tum bawk la. Tichuan biakin hawn leh a nih ve leh hei mah mah le tiin kan lam suau suau dawn nia. Chumi thleng hman lova Pathian pawlna i lo chawlhsan leh hman a nih chuan special a Pathianin a enkawl che ngai anga chu chu i tan tawrh a har hle ang tih a hlauhawm a ni. Psalm number 46 chang sawm, Ngawi ula, Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm anga leiah hian chawimawiin ka awm ang. Efesi bungruk chang riat, tisa a inhotute thu zawm rawh u. Lalpan malsawm cheu rawh se.